na an ho nu chuan Ferit chuan hlim tak hian awa pa chu a kau ki chuan lu ta bulut chuan a thiam ang to ka an hne na lom thu soi chuan Nazli chuan leina tak hian engtik lai pu in ikyanga kan to do na lom lungai reng so alo ti ve watani chuta tang chuan zan tin me chu Ferit ta nu pa in kara thu in movies a endau dau ta china anni pon an thiam ang angin an duat ve hle ni tin buluta hian anin nei na hi ader mai ani ti a sha chu an hlau hle a arin hlelo na khum khata an mu chhun zom ta char bok Ferit chuan anin nei na hi an kalpui reng angai thu Nazli hne na chuan soya an kianga buluta a hlim zia mu in Nazli po chuan athu soi chu alo pom thlap ti chuan buluta mu a Ferit chuan anupui chu dua thei hle in Nazli po chu ati angin a om ve mai thin ani amma ero chu buluta hi an kianga hlim hle ma se Hakan te ina khan a om rei man sia Hakan ril ruput mang chu tlema zong alo tong pui ve man tlat Hakan po hi naupang te ani lai changa nu le pa ten an boral sanani a naupang te ani lai changa ator chel na tele aril rulen na te mania har zat na alo fai chwa dan te chu buluta hi shil thinin buluta hian azom ve man tlat ti chuan nikhat chu skula buluta chu a school kalpuinen an inti buai ve tlat mai an inti buai awang chuan skula Ferit ta nu pa chu ko an ni hiala an sirtir tu chuan buluta hi anule paten an boral sana changkhan ami zia hi adanglam riawa a thin po a chesot viawani in lama lo chik deu ro ti in thuro na lo pe ni an ho pa chuan ingwang a classmate ne na inti buai nge ani ti Nazli chuan a zo chuan Hakan thushil chu soi chuakin mi in an chai chuan neklet shipro mintia sakei baknei anga huai sen ka dulom atita Nazli te nu pa chu anin mel shek top kut in thla khan boina ati zia thei chuang hle nem ti in Nazli na shil le chuan amma min nek ma salom alo ti ve tlata Ferit ta nu pa chuan Hakan enkol na hnoi changa buluta an na chuak ma thei sham chu alom an ti hle maya a ayin la om rei phei se chu ami zia na chia pha ve kan ring ani chu mini chang chuan Nazli chu nu fel dim diam ni chu ban sanin buluta chu mi ze tha zirtir atum tatlata Ferit pon a thei to ka lo chwa ve china chuti lai chuan asamani chuan Denise chu duat taka enkolin a mei chedu ber anei thei ta lo awanga anat na te chu thei ngil tir tumin chana lo la ve ni zan khat po an kongkal lai chu motorin Denise chu ron tai pala Denise an vaswale te tum chuan asamani chuan lo dang shramin an kalbong nuwa an karawak chat pui ta zoka Denise chuan athin urna shi thlak nan mangin thol hok hiana in shat pha viaw yoga te ti dunin hetiang hian asamani kai shwaina hnuaya a chung ril chu adam chho shet tretani nikha chu Ferit secretary chuan buluta nu le pa te car break lo khoi danglam tu kha an sha thei thu aron soinul mai an break khoi danglam tu chu akazinin Hakan hnuaya na a mu sakti shele zelin chu akazin chu tunge ani an shat photanga ya ti chuan Denise le Ferit te chu pating ho in kom khom na chuan vakalin miswa pa kazin chu an va muta Feritan chu pa chu han biak vel chuan azam chena sa ti sha theya mase anin biak reng lai chuan a games khel pui pa chu a hau ta thut mai buaina chuak ta chuta patling ho inti buai chu rem changa la in an mi zon la ya chu atlan chuak ta phut mai Ferit le Denise chuan an chuak ngal hetia an chetla hi dimite chuan alo mukiau ti an shi haulo darkar khat velkal ta khan Hakan le a thui shoi pakhat in belai chu alo ngai tharenga buluta nu le pat accident chungchang kha an soi ti a sha chuan engper nge oi tur ti a shatalo ama in apasal hian an accident na khan mo ka phurlo ti in chiang takin a soi boxia angai chalo chu ama in nu chuina alo nei ve chu ni in akal na tura Ferit le Denise te chuan an lo thlen khalang ti arin lawa wangin mak alo ti viamani reife an nuwa Ferit te chuan an mi lai chu an phak ta shama mase an mi pa chuan thu dik soi mai lovin thon thu alo phua chop do atlat mai police in ne emukati wangani kha katlan chhia ta lo ti dai mase anzo nu chuan ni e kakazin kha Hakan hnuaya na ka musaka mase Hakan engi ati tir ka shebi khleinem tu na phe chona boral to a an boina in nulu ka du lovania atita a police hopun voi tam tak zo na min zo to ti a atran tlat taksia chuan an kalsan mai angai le ta mase an kalsan sia tia dimete chuan chu pa churon pan vele in Hakan nu pui kania khami te pani ne na khan enge isoi ti na ron do vele ta chuta le I pasalin kakazin ka car accident tir tur khan a break a khoi danglam tir ti chu ka dam chungin ka zep la talom
tuna phei chuan ka kazin kha aboral to bok I pasal chu thamong takin aleng vel thelom atita chutia dimiten thuti ka sheta chu marketing nge mai a pasal nge in anu tra te nu pa a thaduang ti a ring ngai lo ina a ho nuwa a pasal in tura pek che chuan a in sum zo to lova a glass no chu a beng bota throi mai tol thatui ni hi tina pasal chu an khumta Hakan chuan atira han phavya ma se dimiten tuna hian feritan a chui mek chia engkim ka shil don atti che chuan Hakan chu a hlau thong ve ta ni e I una pale anupui te kha kha alom an mangai ngai lo chia itan engma an tingai lo chu wangin itan ka thatani kha keima chau hian mangai na dikin ka mangai che ati chuan dimite chuan aten lut tuk klat a una pa te nu pathat tu kyang om chu du to lovin a thom no chu a pek ngal sok soka ma se chu atum lai tak chuan Hakan chuan tu in nge Nazli cold storage kal khuma thilek lekada kha nangma inilom ni isul nu te kha ke man ka thian fai sin ka thui oi du lawani chuan jail bangkan zu tanga ni mai ti in jela chuan nang ang me chi om nem lu tu khian rei I dai don lo atile saka dimete ti ngai na shelo chu atlut noka trap zoi zoi chung chuan kapa thu kha oin nang hi lo nei lo top cheila chatur ati hom ringot mai ni hemini changhian Hakan chuan anupui chu a venin a vengklata deni sa lo len po chuan a thuruk chu a soi chuak mayang ti lawin a kwa deutlat hialani hemai ba ka hian anupui chu rama shroin silaya pe a mani invena silai ka izirangai ati chuan dimite chuan a shet hiam lo kher mai amero chu du lo eng angma se apasal chu a hnial ngam silawa target ka fu tuma voisom lai anin ka lui tir nu chuan Hakan chu alom vur lea dimite ero a thinrim em wangin akal bo hmal mak a target ka zo chian nung lama khan feritan spy alo roi ve chu an lo thlung betreng ti a sha si lo Hakan ala chuan anupui nge chu mangtang ka in tuala tha tir me mai si chumi zan chuan dimite chu an ina tang chuan atlan chuak thei lawa ma se denisa kol chuan ala thei tlat lo in avakal po chuan tuman kongka an lo chang thei chuang lawa ferita ina asamani nen an lo vakal te chu ni in denisa chuan an len rem chan lai chu in ferita nena chuan Nazli nena anin nei dan chung chang chu alo soipuya Nazli hi nangma nei tur chen inor lui ni lo mo ati chuan hekan in nei na hit Nazli nena kan du thlan na ve ve nia ron in rol tum su atirum rut mai an thu soiwang chuan anin hnialta ma se rang taka asamani le Nazli ten an ron thlet lai chuan darthlang in kik riker ker chu denisa na sheta kongka wa hong watin engwanga hlau thong taka om nge ani ti te chu an zota dimeti hlau lut tuk chuan engma asoi mai theitlat lo chuti lain Hakan chuan anupui chu atlan bo ti sha in aron zong ve meka ma se dimeti phone a call chuan denisa chuan alo lawata Hakan an thiam taka ifar nu nen khan kanin hawa nupa inkar thilania ama kha ka belok du ati chuan denisa chu nui sukin phone chu dimeti nena apita Hakanan isilai ka puak lai kha thla kan lo la ru veka target phena mi pakhat I ka lum tak pu kha athala ka lo thon che kha ati chuan a pasal thanga a ok ti ain shita chuta Hakanan thudi ki soyani chuan irwala thi po poi ka ti hau lo nia ati ta ka chuan demiti chuan engma asoi ngam ta lo a unaw tin an zo po chuan naw ka ti tlak chung changa khan kan in hauli a ti in chuan lama siam ta topa ti chuan reilowa Hakan chu ron lutin dimite ma a chuan rose keng chung hian aron thin thita vela ngaidam thatta ka adil chuan dimite chuan ati thin urngam to silawa ngaidam angdeu hian lem achang ve ta top mai midang ho chu ngai thaviaw lo ma se dimite berin ka cha e ati ta tlata chuan an hotir vele mai bokani ferita birthday lo thlen nan chuan kar khatala oma Nazli chuan engtini motak surprise atumani achanu chuan lo pui ve in ferita achante tuna amu khatak em te nena thla anlak na chu a hai chuaka Nazli chuan heta thla alak puite zong zong hi aru ka birthday party na an local theinan som fika tumani mase hengzinga pakhat hi ferita bial nu hluyani ti a shi haulo ti chuan ferita birthday chu lo thlengin a chian hluite chu an lo lang sap sap ti a sha chuan a lom ve le a pakhat phe chu raipur pungchung hian a local ve nge ni ferita chu lom hle in anupui chu lam to la chuan ko chial hian a lam puya mi puite po chuan hlim taka an nu pa an lam chu an no lom pui hle a mase hengzinga hian ferita chu anupui ne na hlim taka an om lai mu shi om ti em alo om tlat mai
tudang ni lovin Ferit bial nu hlui peli ni chu ani an nu palam tuilai chu va pan nain Ferit a hnena chuan pian chamchi bai te avabuka Ferit lim mel chu a choi ngal roi the chuta Nazli chuan apasal bial nu hlui ani ti shi haulovin ilo kala wangin kalom lutuk ti in ala kuang thuak zui nakina chun Nazlin midanga biak buai lai tak chu in Ferit a chuan peli ni chu avapan naya rang taka kalbong hal turin avashirani mase peli ni chuan enga te vakalo ngai haulo kumsari kalta athil thleng kha ka shil fia du chelom alo ti sam et si Ferit a thian ur chuan khunel yam pui to tuna chuan nupui ka nei to a kan hlim lutuk tina kal san tak makani kek zai alo hun chuan Ferit a chuan anupui ku chu fopin ka kyanga I the hi kaloma itel lo hian engtin nge kanun ka manang ti ka ngai to thiam phalo engkim min ti sakawang hian kalome atia Nazli po alom ve le a anin fop ta pelini chuan mu shi om awa hanti tak hepa hi kan nei le tle om em mai ati sapa ina an ho nu thleng po chuan Ferit a mu chu ala fu viawa a fu vel lutuk wang chu nge ni Nazli chu an nei te shwau mai le atong kamla chu athum ngang mai boksi chutia a om vel wang chuan Nazli chu alai chi to le a bang ngengin an in dil chil tarup mai le chuta Nazli lai lutuk chu akun chu ka Ferit a ban hnoya chuan pi chuak zuin ka chawe mai thingpui ka valumange atiba noi mai Ferit a chuan a om dan chu shethiamina kalsan ta daya atuklama Ferit a chuan akal ziana chin kafea chuan a shwaya ti puin athil ti diklo awang khan angai damna a rei to ti te chu ashila alaka aril ruput mangai na wanga ni le ni lo sha chan phota du awangin alo shil mai lo zo ka lo ni he athu soi hian anin kar in dai dan na banglian tak chu ti chim zo ni ber hian an sheta Nazli po chuan a hlapna zong te hnung chonin a mangai zia te a shil ve ta ni le lama Hakan a chuan pelini chu in mu puin ngai tua na thar alo nei le tlat to kumsari kalta khan pelini le Ferit te in ngai zong chu demeti khana thik thei em maya pelini chu shrai ruin mi padang nen khum khatamu angin thla ti alak saka pelini chu Ferit la karin omlo angalan tirin anin chen pha hialani Hakanan pelini chu do ta lo pu tu a shil chuan athin a ur hle maya mase Hakana chuan anupui ayo angai dam dil fatin Ferit in nei let le theinan theitop ka chuang atita a hetyanga ati chuan anupuin Ferit adu na hi ari anga ama chau apangai to abese ni asom na hi nu thloi le pasal hausa nei tumran pelini tan chuan nial phalchi zia chang ani haulo ti chuan anin thurwal don ta atu ka chuan che chuang halin pelini chuan Ferit a hnena an hun kal to chu soi chuak le in karin omlo san reng hle nem che dimiti thil ti fekani kha awati a demeti khan adu luata che kan inkar ti chha in pasala nei chia tuma ka in tura roi thei thil pol tura atir pa number po hei hi ani hi ti in number chu ape a kha hun lai khan ka thu soi oi tlat silawa kan follow piang tur po ka ti tlak angai ta ni kha ma se lungai su ingai dam na ka phut lo thu diki shat ka du ani mai ati chuan Ferit po a in ngai to let ve na sakher mai pelini thuron shilte chu Hakana thangkam vekani ti a shasi lo thinrim taka dimiti office avakal ngalin kumsari kalta a pelini chunga ithil ti kha ka shefekania avati a dimiti po chuan a thil ti chu lo phalem lovin pelini khana mai ngai le nem che isum chawlo madu tuna inipui ne na inin karpo hi chhia se ati chuan Ferit chuan a hozwal ngei mai iten om hle mai tin akal san takmakani pelini chuan thil thalo ti chu lo ngai to chhunzom zelin Nazli baking glass chu alo vazom ve a mase athil zir pa chuan kumliam ta a Ferit ne na anin ngai zon chin thu te chu a soi ta zewa Nazli mel po mu theina danglam ngal vek mai athil sha te chu zana Ferit ne na an thudun lai chuan a soi chuak tange ya Ferit chuan kumsari lai kalta thil thleng to ni kha party na khan ka shil che chuan imu to ofek ka lawa ati chuan Nazli chuan ni e kontri ka in nei mai kan ni thawalom I hun kal to te min shil kherangai hleinem ti ina ti tawa akal to daya Ferit chuan umzuin bia ka hantuma mase atunga piangin blender chu ati rizela mai si chutianga ni chuan ti in anmudona po chuan Ferit chu Nazli bula amudu talawa ama in sitting room a zuwa in zo kani Nazli chuan nuam ti bik lovin avabi dek nowa shi om chu ati viawa mase me cheti tawlak lo chu mi pa in an thlem lo chuan an lu lul tlat ti kan shat kha
atuk lama Ferit chu abial nu hlui nen chuan in mu in man athu soi oi lova midang do soi alo oi zok awang khan Ferit chuan ngai dam dila pelini la chuan ulsam takhian kangai dam vek to chelom hunin a liam pui to chuan in ngai jong thei to lo mai la chantal ni ila ti in remchanga la ka tum le ngal zat mai Ferit la chuan athang kam ani ti shilawin athu soi chu alo pom pui thlap mai bok ti chuan le chuta tang chuan pelini chu Ferit hnai zela omtum ranin an project meetinga te chuan a tel puya mase Ferit chuan a enroll tam dewa a shia ta wanga a khap chuan pelini chuan architect kan ve thowa mechha kan hi wangin kalotel theilawang mo atita Ferit chuan nial ngai na a she talowa a tel tir ta topani chuta pelini chuan nor lui le zelin company thil tia ka tel ta sa sa buluta nu le pa thlan ka van tlo chak ve college kan kal ho chin buka atile ta Ferit chuan peilo tak chuan akal pui le ang lop lopa thlana de chuan tur berni om taka atra nuwa alu hai ang dewa lem changin Ferit puina chu phuta Ferit chuan a buai pui lo thei si lo Nazli te restaurant a eitur endik tu alo kal don awang a man mo na kalai chuan pelini chuan borwa ka tla cham tia chuan lam siamin reilo te wak pui lo phut le tlat boxi chutin na chuti in Ferit chuan ring hlal hau lovina wak pui le ta an tlai to nak lai chuan traffic an la tang zui hei wangyan Ferit chuan restaurant a eitur endik tu po chu anan lo pha Nazli in local ve turin na som sia alom lo khopang le rin angein restaurant wa thlen chuan Nazli chuan Dumbur hian maida lo nuaya atlai chante asoi pa pelini mingalam rik cha phe chuan Nazli chuan amaida me lai chu a vori chor mai an local hunalo om ve turin intiam kha isha to lovem ni ati nu chuan Ferit chungoi ringin akal son top in lama chuan asamani khosak dan chuan buaina lo thlenin a tuition fee tur alo manzo fekawangin fee tur anei talo Nazli ti ngai na shilo chuan an khum shebringot asamani chuan na tho tura zon mai angai ta relowa na chu amu ve maya mase inchung enkol na amu chun chu hakana thangkam ani ti a she haulo atuk chu nuwa chuan Nazli te restaurant a chuan pelini chu lo pen lutin nimina in pa ron tlai na chan chu thlamin tlo pui nuwa min wak pui wangania ti in kolesan kallai angai ziate asoi kai do akhera hei hian Nazli be se na vuchia in a in ngai to anon tirta nilenga mut of feka omnu in zana chuan kota ngoi ringin a thuwa a chanu in alo thut pui chuan a to chia lo soin hadama du ve thu chu shila a chanu po chuan I restaurant te hi chu kalo buai pui ri ang inti thoveni ngai ni kha alo ti ve sapa Ferita in a ho chuan Nazli le khalo nu chia chu muwa lekha a chuan ka chaw ka thinarim hadam ka ngai ka kalbo ngai ti alo inzia ka Feritan a chiar chia chu hlo thona in a khat ngala Nazli te in lama vakal vatin a chanu ne na chuan Nazli omna azot ngala a chanu la chuan lo je puin a omna chia chu alo soidu boxi lo mase Ferit anena in kar chu achia angti a hlo luata sha thiam thei turin tongkam nei ta zewa mase Ferit chuan athu soi chu alo man lo na samai si beidonga ho in zana po chuan mutmu po atwa theilawa chuta secretary chuan ron kolin Nazli educate le chungchang chu ron shilta chuta chia chuan Nazli chian nu ina tongkam anei ti kha she thiamin Nazli chu olifan chin muna a omti aman thiam to war mai Nazli chu olive ra lovin alo boy hlea mase anjinga minu pakhat chuan aron tlan bo ti sha in aron fiam zuk mai in pa chuan alaron zong muna chinge ati chuan kakkal na sheton lo na salut tukti in Nazli chuan alo chang ve mase chu nu chuan in pa chuan a mangai tak tak che ni chuan aron zong mu thau thawang che atile a Nazli chuan thil the ani lo thu soin alo nial ve trang mai chuta le Ferit chu aron thleng le hlol tat mai Nazli chuan lo be thadu lovin hadama du thu lo shil le nuwa olive ra de chuan avom vela khoro Israelin ka kal ve don lo at titlat boxi Ferit ti ngai ne shilo chuan na de chu tho pui vel ta topa Ferit chuan thlem dan chi dang de ngai to chuakin olive trak chu Nazli a pe min phun pui ro ati chuan Nazli chu a phur tang nge mai ram hnuaya olive trak an phun that pa chuan aril ru ipik lu tukpo abo dwa kin she theini tlai lam de walo ni chuan pa potin hun an mang le a mase kong an bo ta tlat mai chuta an phone a chuan signal a om hau lo zui Nazli chu a chau deu to wan chuan Ferit na po a an kal zel na chuan cabin hlui ve lam to hi an muta
zan ani don tu awan chuan lut roin an ja mai chu angai si a Nazli chuan du lo via ma se du thlan tur an nei si lo in chung ti lumnan Ferit chuan thiam ang tokin thing chu ekve a zei lo lut tuk chu Nazli chuan lo nui tet ringot ani ang ba hausa ke kani in ti chin khan hetiang hi ati du alo ring ngai lova arin ang aya a fel thu le engki ma in phan hiam theina ti awang chuan Nazli chuan a mai ma a fakhial ani Ferit po chuan Nazli chu felati thu shil ve in itum ru na le chelna te hian min kai shwai thina lom ati ve dap dapani ti chuan an ti pa atlan bo de ina chan han zo chuan kanin nei na te hi ka tan chuan ha thlak em ema lau thona ne na nun man renga ngai si tu emo in ader mai in kan in nei ti she chuak ta se engtin nge nyang ti in alo changa ani le pelin hi eng angin nge ingai ti a azole chuan eng angin nge ka nga yang po ka shilo nangman i mu dan kha ni mai tia Nazli in alo chan ta ka chuan Ferit chuan a soi om zia chu man ta abial nu hlui chu alam mangai renga ni chuan a thik viawanga a mangai to lo ni ero chuan a en liam mai thei ti a shithiam ani chuta anupui chu ava fop ta vong mai pelini emo me chedang po ni se ka tan chuan engma an ni lo nangma chau hi lom ka mangai atita athu soi chuan Nazli chu a hne nganganiang chumi zan chuan anin mangai ton zia ti lan nan an mudun ta a heta china hi chuan an nu pa hian an inzui chata thil an ti du na sa ema Ferit apon azia thlakin Nazli chu khuma e tura ron pevel hiala an nu pa chu anin lungrualin an in rin tok ema wang chuan pelini kho saher kwal vel po chu enga man ngai to lova Nazli chuan an in leng turina som hialani anin kara hem hazep thengang lo te shatin pelini po chu abeidong te topa Hakan ne na chuan Ferit te nu pati boya pe to lo thu po asoi hiala Hakan ala chu alo la beidong du lo na sasia ti dan dang ngai to atum le ta Ferit te nu pa chu in chena lekha boy puin Kurta a in lan tir ngei do ni inalang a hmelshat pakhat ne na chuan asamani chu chhor turati in moilo takin a khoi tir hiala ma se mak tak mein amang anlai tak chuan deni sa chu ron lang hlolin a ron soi sata shepa heta china hian ati to don lowe mo anti line Hakan chuan sum hlo in hepa hi alo nor lui le tlat mai asamani in thlak lai te chu thla lak ruk tirin chumi chu asamani chaikol na mangchang kai tira sum tam tak le ithala khi inei donya keile ka chuan te min ti lom chuan ti in hepa hian a thlem cha chu asamani thinrim chu apua ke ta silai chu vatin akap tamai chuta athlau thong le sia atlan chele tataya asilai ka bua chu alemani ti a shi hau silo chutia akap lai video la chu Hakanan Nazli vona lo mangin Ferit hi chen lo chuan he video wang hian inaw hi atang anga ti ta asamani po chuan a u chu Hakanan alo voti a sha chuan shiom atinge mai midang ta na phurit ni du lovin inchunga tang chuan zuan thla ka tum ta vane thak takin Denis chuan arun chan man lo Nazli hian Ferit hi chen du lo vio ma se anaw chu angai to boxia Ferit chu chen atum ta Ferit chuan engma she ve heklovin an inpona chuan zanji an kil dun na tuiral wa saya live music tinen alo ri rup mai Nazli ne na chuan pachatak le pasal chatak ni ka tumanga idam chungin ikyanga ka dingang ti pa chuan zungbun man to tak chu apeta ma se anupui ni tura pangai taka somna chu Nazli chuan na nar ta tlat mai adu lo chan shil fia lem lo chuan anei theilo tur thu chuan a chang to pani Feritan makati to na kalai chuan Kurta in chen na lekha la the lu zui ma se judge chuan Nazli dil na chu achan a hawati ema wang chuan alo hnol saka counseling na in ngai ani hiti in anu pa in kar chu chin fil ti ratum ta dayani tida chuan counselor ma a chuan anu puin in chena du thutna sana sha thiam lo thu so in Nazli yan thil thup ani ti ka sha atiboka Nazli la chuan in chen ka du alom alo ti ve fana achanan zo la chuan soitur muma la shele bok si lo counselor ma a chuan anin how hi an ringot Ferita phone chu lo ri lo se chu anin hnial rei ti ang chu Hakan khan anu pa in chen thu hla vela wang hian bullet chu lak le da lo tuma Ferita chu aloyar chuan Hakan thil ti tumte a shil chuan a thin ur nge mai chu ti lai chuan Nazli eroin a thil tum a so son du si lo Ferita ti ngai na shilo chuan bulu ta hi Hakanan alani chuan engti ka ma ka ngai dam lovang che ati chang ta fak mai an thu soi chu bulu ta chuan lo ngai tharu ve rangin ma lo la ka tum ve a
Ferit a buai lai chuan a wallet chu lak sakin a chuak ruta dai mai darkar khata liam hnuwa chau Ferit a chuan buluta a omlo ti chu ala shezui Nazli chu kol ngalin chanchin awashila mase Nazlin kongka hongcha chu buluta allowding reng mai atlan bodan te a hanzo chuan buluta chuan driver le kapute Feritan in ina hian voini min local puito a akong ka shalom ala ti sam et zui chuta Ferit a chu lo thleng ve thuain buluta chu hopuya tuma buluta chuan in rem ma chu kalo holowang ati ve tlat si Ferit ti ngai na shilo chu Nazli te na chuan a thu khomwang ta topa an pathuma movie an enlai de chuan buluta terel chuan an kut chu a in to lui tira ama anga anin mangai theya be sei latani nakina chuan asamani chuan Ferit chu thil omzia shil fekin Nazlin in chen a rotlat na chan po chu sha thiam ve ta Nazli ta na du thlan tur vanzia te chungai tua thiamin a khongai khop maya I pasal ko om chung chuan I har sat na te mania ma chon tum to ngai su ti in a shil keu kewani khum chu ate in an pathum chuan to takin mu ma se anin mangai na chuan an shi om ti na te chu ala bo veka buluta po chuan ama mangai tu te kianga amu boka azing thopu a phur ngal sur mai ani asamani chuan anin chunga chuan voice recorder a charnola a han play chin nak chuan Hakan o nge chuan bullet nu le pa te atha dan chip chiar takin alo soilai chu ani tlat mai Hakan chuan anupui chu a vaureng thina wangin anupui chuan thanga lo kam ve a apasal chu tithin rim luin Hakanan bullet nu le pa te atha dan soya a in soi thei vel lai chu alo record reng chu ni in chuta denisa ina akkal rem chana a ina chuan a thukrutani hetia a thuru khirh na chan po hi apasal finger vek lutuk chuan recorder chu alo hre chuak mananga ati chima yang te ala uwangani mase denisa chu a foreign office a chuan vakalin Hakan anena in tuiral ang chuan avapu tatlata awa thinrim tun ta ka chuan demete chuan apasalin avo be dante engma asoi ngam thin ngai lo dante chu asoi ta veka denisa chu police ne na kal turin a chuak ta ngalani mase miswal ti taka Hakan chuan an thu soi zong zong chu alo ngai tharule veklat mai denisan Ferita engki mashil nu chuan Feritan pulisa lo vakal ro Nazli ka shil ve lo chuan atia an inakal santa a Hakan chuan a ina anupui chu lu chilin ka hlum alo tum mek ti asha silo mase silaya metpuak don che atia Nazli chu apasalina lo kola Hakanan engma thil thleng soi lo tura awawa wang chuan thiam takin apasal chu abeta buluta po atlei lutuk tivia snow white ena ati velta ka chuan Ferita chu angaya thatalo buluta chuan chu tiang fairy tale movie en ngai lo shim ti a shasi engemo athleng ti rin na nen in awathlen chuan Hakana chu alo om nge ya anupui chu silai na lo tin mekani chuta Hakana chu lo tong chuakin Ferita pa in apa athata Ferita nu chuan alo thupui ti chu soin an chung kwa a huat zia a au chwa pui pia pa mase pona security guard jon tlan ri wanga a hoi zeu hlan chuan Ferita chuan alo bo buai hmantlat silai chu lak sakin a hnek lunghal thruai mai a thinarim to ema wang chuan Hakana chu akap man trep hiala Nazli chuan lodang lo se akap nge yang le miswal chuan an swalman an tele nge thinan ti ang hian Hakana chu police an man ta a dimete po chu reilawa an man ve ngal bok ti chuan an buaina te hnung chonin Ferita le Nazli te chu nupa in mangai tak an ni le theita a an du thu sam chung kwa din dun turin ke an pen dun ta kumalo thardon chuan new year party na hlim takin hunan manga Nazli chuan vurtla a mu chak thu a soi chuan Ferita ve thung chuan chung ko hlim tak nei adu thu a soi ani anni zo hi mangai na khurat la lut om chunan lo ni hau lo Nazli chanu le Ferita driver te chuan mipui ma a in nei an tum thu chuan puang zara Ferita kazin pakhat le Nazli Japanese teacher po an lo in ngai zonga Denisa le asamani te po an lo in ko prem chat mayani ti chuan le kumhlui thla zan te ani buka dar som pani an nga hlan chuan Feritan a ipte atanga ticket phorin an chung kwa Northern Lights endura zena du thuwa soita Nazli chu a phur to kher mai mase chu thulom ayalom le zwal chu Nazli chuan apasal chu a shil ve don ta nawa pai ti a soi zo rwal chuan apasal chuan apoma a thlo pui lo chau Nazli thu soi kha shekhiawin ataka chantira du ulwata khol mangin anin ko ta chuan vura sur tir ta sunga in kwa real anin mangai thu anin shil non nuwa wana hal moiron eng pap chuan thlir dun ta a
harsat na kara mangai na piang chuakin chu mangai na wang chuan engki man ma chon dun thei ta ni atop ta